Hello. Wo in nia chuanin tuipui kawng ka kal na thin kha ani a kan kala tuna hianin ti chuanin helai kal kawng hianin lung min len thin a kal kawng hi a 5 mm a ti chuanin wo in ni kan kal ni a hi chuan kal kawng kha an hon ni ani a he kal kawng hi an siam tha ka ti a ti chuanin hemi kal kawng a hianin Burma lam nena insum don ton na ta na kal kawng pui mo tak le tangkai tak ani don awang hian a kal kawng hi a mawi a helai thingkung te khianin a mawi ka ti in kalung min len a ti chuan helai hi lamkul ani a lomkul kan ti mai latle ti chuanin ti hianin kal kawng chan ve kha kan phan chang le tu ni hi tipi lampi siko hi ti chuan kal kawng kha a mawi em a he la pi le hera kha ma chu ve thum ta ko kemlar za kha mom to za ka lunga sa ra ko te pira helai hi chu a mawi ka tia ma se a kal kawng om dan hi a hlau om a chan chu kawng chak lam tang khianin furlai chuanin lekha ron tlak thin awang ani helai thingkung chu a riang hle mai ke mai iangin ti chuanin ti hianin kan thleng trap a tuipui lama kal chu anuam em a ma se kan han kal a chuanin kan vun te po hi a thur du em a ti chuan hi tuipui chim tuipui ani a chim thli he a sang a ti la hi kaladain chim tuipui lu lam kha ani a chuanin Myanmar lam kha a po don ani hemi kal kawng hian mo chuan helai thlam vel hi chu kapu ti ho aizol lam ho an leilet ani a ten kan kal le tuna kan thleng tur hi ko u te leilet zok kha ni ta a an ni hianin sangadil te an nei a ta hian kan thlenga ti hian helai hianin kan chawlna tur ni ta a chuanin ka han kal khanin helama LޯBô kan khwa lungwin VC te ho khanin khwal lam ka ti chu khwal lian zonu ni ang diawin khwal lian kha an choi tur te kha an lo siam a heta hian fatuk te ania fatu te heta han ma hluani te ko upui te an om a hei hluani nia azak a lukhum ka inkhum ta a heta hian ko upui kha ani a sakhisa chu ani lawa siam khi ti chuanin an siam a ma pok hian an rong bol a ta hian ram ar kha an siam le ta a an siam tam hle he ta hian ka pi khanin vai khong kha lo khek a chuanin ti hian ani po azak a ta hianin VC te lam ho te ta hianin zobar bi kha sa chak siam don a ta hianin ti chuanin anuam em a lai tuipui mo anuam lutuk kan tiang ti chuanin helama hianin erong bol tu te in khilobo a chuanin an mani hi chengkol te mautui te an man chengkol te mautui te an man vek thin ani lo chengkol te mautui te lo vek thin ho kha ni a te hian kapu po kha a om a ma kan kom lok ang tuna hian nang ma te ngai ni
hi tun lai chu heta akho te kan om chon VCP aming kan lo chel ve tak si chon tan kan hu tu ten run thleng do naไม่ติดทวีอ่ะ chuan ei ho na te kan siam ngan te ti hian ram kan kho hi kan da tam do in ru in sri te kan nia ให้ไล่มินคว้า hei a chong hi kan om na nia hi lai tui kan ai na nia tui kan ลำมวยมวยนี่ให้เงี้ยซา zuk chal sa nia hi mani kan thui te na an lo thun nia น่าเสียดสุยให้กันดูฟักหลอมัวนี่อ่ะ ai ni chen ka tang la mà ra bữa để tí tên em bạn nó sẽ sát hơi giờ họ nó sẽ chắc hiểu chim cho về bữa để tí tên là à tôi ra bữa thì tôi cảm thấy bị đấy mà ra bữa là เจดาดิฉันมาฟ้อนด่าที่มาฟ้อนแล้วนี่ขมาโมทีแบบแถวนั้นว่าเสียหมดกันน้ำห้อนด่า mà là xin nên đẹp như vậy là để tí tên em bạn hơi tôi ra bữa để tí tên ấy tôi ra để sẽ ra ole video te du ain alo radon alo sedon tatlat mai a next a kan ron ti chuak leangam ron thli sok le tru don nya in the vine bye bye